ole vaw thlani som pariat thole ni kan lo thleng le ta tunruma hian khovel thu thar langsar khovel mi pui ngei vin kan han lor le dona kan nge thak tak tak mai min han like sak le liam ula video masa khan US indo thlona ten Yemen Houthi an bei chungchang kan tar langa mi som thum pakhat zet an thi chungchang te pokan ngai thlani kha Houthi te hi tu tenge an ni ti hi he channel atang hian kan ngai thlanwal to anga kan threnwal to inarin oma a chin chuak chuan kan soi to lofanga Yemen a helpol te hi helpol huang tau tak mai an nia Israel direct in ballistic missile mangin voi engemaw zat an bei to ni kha Israel po hian indo thlona mangin Israel atanga KM sang ni do na thui Yemen a Houthi mun bei hian indo thlona rammu in an fe chuak to a Houthi ta mun ma lian tham tak takin an bom che to ani kha heng Houthi te hian Israel le Hamas indo na Hamas tho puin Israel an bei fawa amero chu Israel le Gaza in ka hai nei ni chawatin Lebanon chimlama Hezbollah ten in ka hai te nei ani cholai khan Israel an beina chuan cholsan an thoma dai dewa mase tun hna hian thoman ron nei cholea Red Sea longkal khovel sumdong longkal te han bei chun zom le a hei wang hian Donald Trump a sarkar administration chuan lian tham takin Houthi te bei tur hian bepui thlak na lian takin an kalpui chhota a Donald Trump chuan cholnia an CHETNA kha an du tok mai don lo thu le lian tham taka che thei reng an ni thu mang khan Houthi te laka bepui an thlak na chungchang ron komena kha Iran an vona pakhat ani boka tun hna Iran chu nuclear deal nei pui tu min US chuan ma ala a amai ro chu base na sang taka ommek la in Russia Iran le China malak na in sipainun chan kalpui sipainun chan anjir tlanga military exercise an kalpuya khamin hu khan Iran chu ron pong por le in US du da nanga nuclear deal na yatum lo thu Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei khan ron puang chuak le ni kha US indo thlona te Yemen an chet nu lian tham taka Indian ni cholni an chet nu khan US chuan be pui thlak na thar nimin khan an kalpui le a Yemen a Houthi mun ma an longchol mun te nasa takin an suwa sam le US chuan thotan ni khan Yemen rama thlona manga be pui thlak na thar kalpui le a January thla US President Donald Trump an thu nei na achan nuwa Middle East a sipai be pui thlak na lian ber a thleng hemi chungchang hi Houthi al-Masira TV chuan ron puang boka Iran nena inzom Houthi movement in international shipping khovel sumdong longkal helai Red Sea le a chevel Gulf of Aden a longkal anti buai chungchang a hian malanga rang kalpui lo ni to thina nikum lam khan Israel mai ba ka US le UK tang dun ten Houthi mun ma ta hi kha to kinan lo be zeu to a tunruma hian Donald Trump malak na in lian tham takin Houthi mun ma an bei chhole ta ni nimin thotan ni khan Red Sea longchol na khopui hodei da le Yemen khopui shana khothlang lam Al-Jof governor ta te thlona manga CHETNA lian ta ka thlenga Houthi and Coal Health Ministry thu puang tu Anis Absbani chuan poi khoina thlenga khan tun thlengin mi somnga pathuman thi to ti soya na pangpanga thizinga hian telin meisia pahnian tel boka mi som ko pariat hi an hliam to bokani ti na soi kum som kal ta chung hian Yemen ram tamjok chu he firfiak pol Houthi te hian an thunun to a kum sang hne le somni pathum November thla atang khan tuipui kam long cholna khopui voi engemazat Israel le US UK US tang rual te chuan an lo bei to bokani khovel sumdong longkal te Yemen Houthi te hian an ti boi fawa tuipui manga khovel sumdon na longkal helai mun hi Houthi te hian an ti boi fawani kha US hian missile le drone mang te pan an chang le ta Houthi na missile an ka chua helai longkap chetura missile le drone an ka chua te US le thopui te hian an lo kap thlanwal to bokani US official chuan Reuters ne na kar tam tak chung be pui thla kani thei thu a soya
Washington in Iran rek na siam tura norna ati punlain he thil hi thlenga ni a puanta kan khan Iran chu nuclear program chungchanga inbiak na thar kalpui turin US chuan ma alameka chutianga inbiak na dokana hruai lu tum chuan US in ma la in hei hi amalak na chikhat ni angai ani Houthi hruai tu Abdul Malik al Houthi chuan cholni khan US in Yemen a bei chun zom zel chuan rat sia longkal te an bei chun zom vezel tur thuwa puang television a thuwa soina US yan be puithlak na an kalpui chun zom zel ani chuan keini point red sea le Gulf of Aden na longkal sumdong longkal te kan bei chun zom vezelang ati Houthi movement political bureau enkol tu chuan US ina be puithlak na hi war crime atlinga ni ti in a soya Moscow chuan Washington chu be pui athlak na ti top turin angen bok Houthi sipai thu puang tu chuan fin fiana pelo ma se thotan ni khan television thu chua siamin an pol chuan red sea US aircraft carrier USS Harry Truman chu voi ni ngotan beile ti asoi media te nan tarlan danin cholni khan US in do thlone te chuan Houthi drone som pakhat jet an kap thla a heng zinga pakhat ma hian Truman hi an bei fu lo an kap fu lo ni US official chuan Reuters a hret Israel hian Middle East a Iran axis of resistance anti Iran noya helpol in thlung khom te an hun ma a bei fo wang hian heng Iran noya helpol te hi an chaklo hle to a Lebanon a Hezbollah te Palestinian firfiak pol Hamas te chutiang chuan in beina sang kalpui na hian Iran noya helpol te hi an chaklo ta hle ni in midi tam tak ten an tar langa he pol hian October ni sari sang hele somni pathum khan Israel chimlama be puan thlak ani kha khathil tlenga wang khan Gaza in dona chuakin Hamas te chu an chaw raw hle to a kha minu khan Lebanon chimlama in dona lian tak a thleng bok ani kha Houthi te an mun ma tam tak Israel chuan an bom chia a Hezbollah hruai tulok berber te Israel chuan an da thaboka hewang hian Hezbollah te po hi sipai chakna lama chuan Israel beina awang hian an chawraw viau to nia soyani bok he indona wang hian Hamas le Hezbollah hruai tulian berber te hruai tu sang berber te an thi to a December thla khan Iran noya rual puipol Iran rual puipol Syria a Bashar al-Assad sarkar chu atlu ani kha hei hian Islamic Republic chu na sa takin a ngong cheme kani mase Houthi te hi heng helpol sang zinga din mun thaber anga ngai anla ni a he wang hian Israel mai ba ka US chuan Houthi te hi tuna hian an ron tin zone chole me kani Houthi te hian kumsan hela somni pathum top lama Hamas in Israel ne na indona an kalpui lai khan Israel Palestinian thlopnan khovel tuipui in trauma sumdong longkal te an bei buai rengani kha missile drone mangin Israel chu direct in an bei boka Israel chuan be pui thlak na mangin an chang let boka Yemen a Houthi resource voi engemaza tan kap bokani January thla Hamas ne na inka hayan nei tran tir khan Houthi te CHETNA hi top ma se Houthi te chuan karma sa tang khan Israel long te chu red sea karma sa khan red sea kaltlanga Israel long chevel te an beile a Israel in Gaza a tranpuina lut tura hrek nuwa phei kha chuan Houthi te hian na takin Israel chu an lo vo to a nili chunga Israel in Gaza a mamo thiarlu a hren te a chhual wani chuan ana theyang ber Israel baya Houthi te hian an lo vo to bok Trump hian Houthi te laka be pui thlak na thara kalpui ba ka hian Iran chu he pol thlop tu an ni awangin a vo ngal boka Iran hian US si awawani chuan America hian ana theyang berin Iran laka malak na kalpui don ti in Trump chuan a soi hemi chungchanga hian Iran revolutionary guard ho tu Hossein Salami chuan Houthi te hian an ma ni tan thutluk nan siam turani tu ma ti boilavin an du danin thutluk nan siam thei hati Hezbollah rocket beina wangin Syria hian sipai pathum anthi nia tarlan ani Syria sipai ten an soidanin Lebanon khopa khata be pui thlak na Hezbollah ten an kalpuya Hezbollah rocket ka chhuwa wang hian Syria sipai pathum anthi Saudi Al Arabiya network in footage ati chhuwa dana chuan Syria le Lebanon ram ria hian tuna hian buaina a chhuwa ka
Hezbollah rocket ka awang hian Syria sipai pathum man thi ni in an soi video chuan he rocket puak hi reporter le camera crew nei taka aron tla a clip dang pakhata chuan journalist LIAN-backed Syria sipai ni alang Liam te po alang bokani heti lai han Syria sipai ten Lebanon marlam bega valley area ramri bul ko rang an bei ni a soyani a heta hian mi engemaw zat an thi towa thizinga panni chunau pangan ni thu soi ani khochunga silai me puari hriat turo oma Lebanon sipai thu chua tarlan danin Syria atanga beina kan to apiang in chan let na lian tak kan kalpui don anti Syria sipai te chuan Syria ram chunga Hezbollah umte laka be pui lian takin an thlak trana he pol Hezbollah ne naral thuam thon Syria kal tlangaral thuam thon angte ti top turin tuna hian be puyan thlak ti an soi country tangin Bashar al-Assad Syria lo kai ruai to tu kum tam tak Syria aro lo rel to tu Bashar al-Assad a nuaya khan Syria hian Hezbollah te an zalen hle maya Iran nuai helpol Hezbollah te chuteng chuan Syria hian an zalen hle mayan thok langa Israel chuan a kha tokin be pui thlak na tun ma tangin Syria hian lo kalpui all lova achan chu Lebanon Hezbollah ne naral thuam thon lu turte Syria hian a kal tlang wangani Hezbollah hi Syria President Louis Bashar al-Assad a thlop tu poimo takan nia December thlakan kan hriat to angin Islamist kai hruai helpol lightning offensive kalpuin awang khan Assad ka pai thlak ania khaminu khan Syria hian Hezbollah te hian mun an chang talova Israelin Assad kalsan tak ral thuam le mun mad laka be pui thlak na lian takin do thlona manga kalpui reng bok sia wangin Hezbollah te hi Syria atang hian an chuaka tuna hian mun then khata an lom nia soyani a heng mun ma an la lu te hi Syria a helpol thar Syria sarkar thar sipai te hian an zui chhole mekani Syria Hezbollah operative tam tak chu Lebanon a hian an tlan chhia ni in an soi Assad a pai thlak ani hnuai Israel hian Syria rama thlona hmangin be pui thlak na zate la local pui towa Syria chim thlang lam Golan a demilitarized buffer zone a sipai Israel chuna da lutani kha heti lai hian cholni khan Israel Defense Force chuan Lebanon chim lama be pui thlak na thar an kalpui tian nem ngeta Hezbollah command center le firfiak polina an man thin building tian be thu an puang command center hi Hezbollah elite ratuan force ho en kol ani Lebanon media te chuan be pui thlak na hian mi pakhata thi ti an soi heng terror infrastructure site omna hi Israel le Lebanon in kara inrem na bo CHETNA langsar takani IDF hian hetiang thil hi Hezbollah mun madin tharleang hian phaldon lo tian soya ando dal zel don tian soi IDF hian Lebanon chim lamaral thuam keng fir fiakte laka be pui an thlak chun jom zel don ti soi bokin Israel state ta na lo ron thleng thei chu anti bozel tur thu an soi bokani heti lai hian Houthi te chuan USS Harry Truman chu voi nina ta nan be thu an puang US be pui thlak na Yemen a Houthi laka kalpui ne na inzom US long be na hian CHETNA thleng lo ni in media te chuan an puang thunga Yemen a Iran thlop Houthi helte hian thoran ni khandar kar som ni pali chungin American aircraft carrier group pakhat chu voi ni an be ti an soya US in Yemen a Houthi mun ma lian tham taka an be phubalak na tan he US in dolong lian thlona tam tak phur aircraft carrier hi an be thu an soi vetani Houthi te hian atira chuan Red Sea aircraft carrier USS Harry Truman le a thui hroi in dolong te missile som pare le drone in an kap tian soya dar ka renga mazat nuwa second round atan be puan thak le ti an soi Houthi ten an be nia soi jung changa hian United States atangin record eng ma puan chu ani lova US official pakhatin a ming tarlang lovin hemi chungchang hi aron soya Houthi ten USS Harry Truman an be nia an soi an voi khat be na hian drone le missile pakhat an ron kap ti soin ma se heng te hi long an ron be ma alo ka thlak an ni Yemen a hian tol chung hun anga zanlai atangin Houthi te hian dar kar som pani vel chung in drone som pakhat le
missile tam tham vak lo an kap tian soya drone zinga som chu US Air Force fighter jet ten an lo dang pakhat chu Navy F-18 fighter jet in an lo kap thlaboka missile hi longa tanga hlataka tuipuya atla engma hian carrier remo a thui hroi long indo long telaka lo a thlen phalo ni in an soi tholani khan telegram a thu chua siama Houthi thupuang tu chuan carrier group beina hi American ten kan ram an be chhun zom zelna phubalak na ni hati Washington chuan hel hovin red sea longkal an beina anti top lo ani chuan anti top ma chuan Yemen chu be chhun zom zela tiama US President Trump chuan overwhelming lethal force among don ni in vauna halo ti chuak to Houthi Health Ministry chuan US be puithak na hian mi somnga pathum man thi to mi somkwa pariat tan hliam to a meichhela nau pangte po hliam zinga hian an tel Houthi media te chuan tunkar top in rin ni le cholni khan Yemen atangin missile ka chu ani a Egypt rama atla IDF chuan missile te hi Israel be tumna ani le ni lo an la hriat lo thuan soi Israel Air Force chu Houthi missile le drone manga be an ni theidan tur chungchanga haiten Allah ta da me kan nia Houthi te hian gen tham takin Israel Air Force an ron bitum mai theini ngai dan meka chumi tan chuan in buat seina vortopin Israel Air Force te chu anin ral ring mekani Houthi hruaitu Abdul Malik Al Houthi chuan Yemen mi te chu US dodal na konga chaktaka turin na nge na ole hemi chungchang hi kan puang seng khri lo ni phot mai se tuna US in Yemen a Houthi te abeina le Iran nuclear deal siam tura US in Iran anor mek na hi thilin zom mania Yemen Houthi te hian tlom du lo viau maya anathayang bera US chu chan le tan tiama US in be puithlak na manga Yemen Houthi te anuai mek lai le mi somnga pathum bor veljet Houthi hel an thi lai mek hian Houthi te chuan US in do long lian laka be puithlak na voin hi lian local pui ve boka chutiang chuan in be ton na a thleng chho le ta ani enge thleng zel don kan ngai chang zelanga heti lai hian Israel Air Force chu lian tham taka be tumna ni in media tam tak ten an soya chumi tan chuan Israel hi hellam run chereng thayan ni awangin anin buat sai mekani ole puntur tam takom ma se khati chin khatuna ta na kan ngai thlak le kan puan thei chu ni ta phot se video tatlia indona thuthar berber le khovel chanchin international news politics te kan nga chang le vek don nia